Pathian hruaina in kan crusade ko kim zawkin kan hmang thei zel a, a lawmawm hle mai hei zaninah Pathian fakna hla sa a nung taka zai thin a nula Maruati leh a naute a Siamtei te thian dun an rawn tel thei ta bawk a. Pathian hnenah lawmthu sawi ila, tin kan ngaihthlak ang khan kan hun la neih tawi te hi tangkaia hmang turin Kohhran mipuite inbuatsaih ila kan tang tlangin ka hria a, vawiin kan rawngbawl tupual retreat pawh kan kal tha hle mai a, hei zanin pawh kan inkhawm kan pung zel a. Pathian thuchah pawimawh tak zaninah hian sawi kan tum a, naupang deuh tan pawh hriat thiam theih tura sawi kan tum ang a. Kan thupui tur chu chhuan lam tih a ni. Pathian thu i lo ngaithla nghal ang u hmun hnih a mi. Pakhatnaah chuan Luka bung 14 chang 60 atangin chang 20 thlengin. Tin ani chuan a hnenah, Mi tuin emaw zanah ruai ropui takin a ṭheh a, mi tam tak a sawm a, tin a ei a hun chuan a mi sawmte hnenah, Lo kal rawh u, tuna engkim peih a ni ta e, ti turin bawi a tir a. Tin an zi, an tin an zaiin thukhat vuaiin chhuan lam an nei vek a. A hmasa berin a hnenah, Lo ka lei ta a, a en turin ka kal a tul a ni, mi khawngaih la, mi han phat sak ang che, a ti a. Tin midangin sebawng tuak nga ka lei ta a, a chhia a tha fiah in ka kal dawn a ni, mi khawngaih la mi han phat sak ang che, a ti a. Tin midangin nupui ka nei ta a, chuvangin ka lo kal thei lo, a ti a. Rom bung khat chang 20 ah Rom bung khat chang 20 ah. A thil hmuh theih loh, a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tir ata fiah taka hmuhin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni. Chuvang chuan chhuan lam tur reng an nei lo. Lalpan a thu thianghlim mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian, vawi tam tak i sawmna dawng tawh thin te hnenah Biram no nupui neihna ruai ṭhiah a tel tur a zanin thlenga i kohhran kal tlanga min la sawm avangin i hming ropui kan fak a lawmthu kan hrilh a che. Lal Isuan min koh chhung hian chhuan lam tur zawng lova Mitdel rethei, nangmah mamawh ngawih ngawih kan ni tih hria a, i hnen pan tur leh i rawngbâwl mai turin Thlarau Thianghlimin zanina thupui kan sawi tur hmang hian i Kohhran hote a tharin min pawl leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan crusade hian hmelma dotu a nei a, in hrem. Tunah hian kan crusade, kan retreat program hian hmelma number one lian deuh mai kan zingah hian rawn tel ve zel a awm a. Setana lawm kan ti mai thei a, amaherawhchu hming dang ka phuah dawn a ni. Chu kan crusade hlawhtlinna i nuna a hlawhtlinna tur atana dotu hmelma langsar em em chu zanina kan thupui chhuan lam tih hi a ni. Inhriat ngai lo thu sawi tur ka hre lo a, amaherawhchu kan tan thup na chu hei hi a ni. Naupang deuh tan zanin kan thupui hi sap tawngin excuse a nia, Korean tawngin in hre duh em? Beonmyeong a nia. Ka sawi duh vangin kan en a Beonmyeong. Mahse a pronounce kha dik lo palang tih ka hlau a, kan. A riin kan ngaithla a, an lo awlsam khawp mai, an lo lam awlsam khawp mai a, biang miang an lo ti a. Zanina kan thupui chu tleirawl ho ngaihsan zawngin biang miang a nih chu. Chu chu chhuan lam, excuse, a ni. Zaninah hian rawngbawltu te min ti chak lotu leh tin Mizoram mipui hi Kristian rama cheng te hi rorelna ni nunungah hian hremhmun aih kan tla hlauh a nih chuan a chhan tam ber tur chu maw chhuan lam biang meuh tho kha a ni, excuse. Ngaihtuah rawh, tikhan ka duh tawk mai dawn em mi aw? Rin loh deuh a hrem hmunah aw a rapthlak tur zia chu aw ka sawi thei lo. Lal thutthleng hma var hmaah maw? Thlafam kan chan hunah, kan din hunah tunge ni ka hre lo che tih a hnawlna an ka nen Upa Ramdintharan a rapthlak tur zia chu aw ka sawi thei lo tih kha han mitthla chhin teh. Chutah chuan Kristian chhungkua a seilian Mizo mipuite hi kan lut a nih ngat chuan survey zu nei la chu hrem hmunah chuan a chhan lian ber tur chu chhuan lam excuse a ni ang. Ngati nge an la hrilh lo che em ni? Sawi tur i nei lo, hrilh e. I hrefiah thiam lo em ni? Umm. Kan upa ten camping an buatsaih, crusade an buatsaih te khan counselling ah theih tawpin kan pastor te kan upa te, ka nu ka pa ten vawi tam tak min hrilh a. Sunday school ah beginner atangin senior department thlengin puitling ah ka kal ve thin a. I hre lo em ni? Isua khawngaihna chanchin ropui hi hria e. Ngatinge hremhmunah hian i awm? Aw nau duh tak teuh a pawi dawn lutuk a chutah a chhan lian ber tur chu maw chhuan lam hi a ni dawn a ni. Kan chhuan lam hi a valid dawn em rorelna nei ah hian tih hi zanin ah hian kan in en a ngai a. Chu chhuan lam chu Dial Mudian a sawi ka hriat reng chu chanchin tha hril a nihna hmun apiangah chhuan lam hi an siam nghal zat zat thin a, a sawi thiam ka tia Mudia hian Chhuan lam siam tur hian kha chih miah lovin Satan hian a pui nghal zar zar. Chhuan lam siam tur hian tawngkam thiam lo ber pawh hian nal takin Satan-an a pui thin avangin chhuan lam hi a siam zar zar thin tih hi Mudian chanchin tha a hrilna hmuna Satan-a hnathawh dan a sawi fiah a, a dik a dik hmel ngawt mai. Zaninah pawh hian maw, eng emaw Isua hmangaihna thuchah sawi turin rawn ding chhuah ve teh tia kha chih tlat sawi tur hre reng reng lo tur hian thiam thu sawi tur Pathianin a kan rilru a ni zana kan ngaihthlak ang khan kan hnena a sawi kan tih mai loh chhan kha maw eng dang a ni lo chhuan lam a nih kha. Khami sawi tur kha chuan kan expert, kan kan thiam em em mai thin a ni. Chu chu maw enga tinge kan tih chuan ni e, a senior tawh em a ni. George Washington, hei hi America President hmasa ber ni lo zawk, American agricultural scientist a nia, George Washington Carver a thusawi chu a dik hmel hian ka hria. Hlawhchhamna 199 lo chhinchhiang. Mi hlawhchham 99%, 99%, hi chhuan lam siam ching ten an nei thin a ti. Kristian nuna kan hlawhchham chhan te, Tin, vawiin thalai te u, exam na ah te leh kan thil tihna kawnga kan hlawh chham chhan hi maw 99% hi chu chhuan lam siam ching te ah hian a awm thin a ni a ti a, dik hmel hian ka hria a. Engatinge zanin ah hian kan chhuan lam hi kohhran leh mimal nun hian kan cho phah mek em? Bible chhiar leh tawngtai a tha tih i hre reng a, ngatinge tih mai loh? Bible in nei lo em ni? Nei e. Kohhran hmeichhia ten chhung inkhawm bu ten rawn siam thin kha. Tin, kan kohhran hi a inhawng lutuk. In ti ve tho in ka ring. Innei biak inhawng a innei phei chu Bible ten present cheu a tru. KTP te kohhran hmeichhia a pavalai leh kohhran ang pawhin khatiang khan tin kan inah hian a awm hrim hrim mai. A ni leh engatinge nunna chaw chu i ei mai loh? Enge chhan? Chhuan lam a nih kha. Ngati nge i inkhawm maw loh? Bungkawn Kohhran member 2000 chuang zet awmnaah hian engati nge biakinn kan phai? Kan inkhawm theih lohna turin kan ke a bung ta em ni? Ni lo ve. A nih leh kan rethei em mai a ei tur kan nei lo a, rilṭam a chazawn a ngai em ni? Ni lo ve. Aw Lalpa hmangaih ropui chu a hausak ren rual loh. A dik i ti tiraw? Sang tam tak a pe, nang pawh malsawmna a pe che ni lawm ni? A nih leh ngati nge Siamtu Pathian tan hian a lawm zawng ti tura kan ke pen hi a sak tlat? Lo ngaihtuah teh. Thil tha ti tur i hria ngati nge i thulh tlat? Zaninah hian thalaitu engati nge i thil chin tha lo kha i sim thei lo? I hre lo em ni? I hre lo a nih chuan maw? Kei tehlul hi ka tangkai ve ngai nih chuan hawh i inah min hruai haw rawh ka hrilh ang che. A nih leh engati nge zaninah hian chutiang ngai si lo chuan engati nge i la tih reng? Ngaihtuah teh. Pathian Thlarau Thianghlim hian maw hnaih lai bik, Pathian hnathawh hi maw nasat bik lai hi a nei a, chu chu a kohhran a taksa kal teng hian a rawn lantir a. Nizanah te khan inkhawm zan ni lovah khan biakinn khat in tikhan kan lo kal khawm kha a nia, nia Thlarau in tikhan min hruai khawm a. Tun hi i bawhpelh chuan maw i chhuan lam khan hremhmunah pet liam ang che ti hlauhawm khawp a ni. Ngatinge i tih reng? Engatinge i sim mai loh? Engatinge i bansan mai loh? Pawmlai nei reng chungin engatinge kha te i ler tlat? Mualpho rih loh avang khan tunah hian i ngampa zel dawn maw? I chhia leh tha hriatna in tunah khan thiam lo a chantir reng si che a. I nupui fanau tui taka mu laiin thlir thin a, i rilru na thin a nih kha. I pasal fanau te in ngaihtuah engmah an hre si lo a aw tiin i rum thin a nih kha. Thinlunga kap teuh awm a kha pawh thlak mai theiin a awm asin. Khami rawn pawt thla tur khan kan pastor in inah lo kal a ngai lo. Bialtu upa in a rawn sawi kher a ngai lo ni e lo zep rawh, i mualpho mai mai sawi a tul lo. A ni leh engatinge zanin thleng hian i la kawl reng a nat tehlul nen, a hreawm tehlul nen, Mutpui an awm lo tehlul nen engatinge i la ti reng si? Thlarau Thianghlimin a hriattir che chhuan lam a nih kha. Min rawn text zel sia, sawi mai te hi a hlauhawm thin, a hnaivai thei sia. Min rawn be lui zel sia, a nih leh khami reply tur khan, khami chhang let tur khan tunge thu nei? Amah khan a nei em ni? A ni leh tih luihna turin i chi i i khawih dawn loh kha i kut zungtang kha i kut zungtang kha Setana rawn ti phut tlat em mi hiap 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 tiin i kut zungtang kha tian a awm tlat em ni umm i thuneihna hnuaia a awm kha vawiinah khan ka sawi rualtu pualah chuan tirhkoh pawl a ropuina em em chu maw Lal lukhum chhe thei lo hmu tur mahin an tlan a keini chu Lal lukhum chhe thei hmu tur mahin an tlan a keini chu Lal lukhum chhe thei lo hmu turin chutichuan tiam chin lam chu ka pan ngat ngat a ni. Boruak mai hnek lovin ka taksa hi ka ti chhel a, ka thuhnuaiah ka dah tawh a ti a. Chutiang anga Pathian thil tih theihna nena rawn tho chhuak tur hian chakna i hnenah Pathianin a dah reng. Thlarau Thianghlim i hnenah a awm reng. Chumi rawn ti chak leh zual turin Kohhranin tunah hian programme ropui tak hmangin ti hian kan ti vel ta a nih hi. Pathian khawngaihna a kan chang a nih hi. A hmanrua chu tu pawh ni se kan tling lo a nih pawhin hei hi lo awi lul rawh. Tunah hian i chhuan lam kha bawh bet turin, rap bet turin Pathianin theihna a pek che hi a chiang tawk lo awm ni? Thalai, nu leh pa te u, naupang te u, zaninah hian i rilruina i hriat reng, nizana kan puan chhuah tak ang ka i hnena a sawi hi engatinge kan tih mai loh? Hei hi kan mualpho pui ang tih a hlauhawm a, kan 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 chhiat pui ang tih a hlauhawm a, kan boral phah ang tih a hlauhawm a ni. Chuvang chuan chhuan lam lo awm tanna hi a senior tawh em avangin zaninah hian Mihring nunah hian chanchin tha puan dar a nei hian a rawn thawk hmasa berah a tang thin a ni. Ni e, ti hian kan ti hluai a, crusade kan nia, mikhualin thu a rawn sawi a, zaithiam te an rawn zai a, kan ti hluai a, ngai kan aw leh mai ang ti khan kan hnena nat taka Thlarau Thianghlimin hna rawn thawh pawhin Pathianin tih tura a hriat tir a chheng a ti ngei tih mai thin loh. Zaninah hian a pawimawh lutuk a ni. Evi leh Adama te atang daih tawh khan he chhuan lam hi a lo awm tawh a. Tin ani chuan, Saruak i nih tuin nge hrilh che? Adam khawiah ngei awm? Ani chuan, Saruak ka nia, ka hlau a, ka biru a ni. Pathian hian duh a nei, chu chu chhandam a duh, puih a duh. Puih che a duh nang pawh tunah hian i chal tanna ata kha chhuah tir che a duh. Zawhna a rawn zawt ve dawn che, amaherawh chu maw kan pu Adama atang tawh khan hetiang hian a awm tlat. A nih leh saruak i nih tuin nge hrilh che, Pathian hian tunlai tangin hint an pe a ni. Thingra ei loh tur ka tih tlat che kha i ei ta ni maw? An tih khan maw, Aw Lalpa, ka ei ta ni tih mai kha Pathianin a duh chu ni. Vawiinah khan kan sawi tawh, retreat tah khan kan sawi, ai kan inkhawm vek lo a, khatiang khan han ti ngawt ila an chiang ve awm si lo a. Pathianin duh a nei a, amaherawh chu chuti chuan Pathian beisei angin Adama'n a chhang hauh lo ti hian an ti a, ni e ti ta mai lo chuan an hawi a ni. Helamah hian a thu ve thovin ka ring a Evi khan. Heti hian zuk tia Pathian kha tunlai thalai hriatthiam zawngin a blame a ni chu a va han zak lo. A sawi dan hi maw a ngeiawm lutuk Adama hi. Hmeichhia hian min pe a ni ti ta mai lo chuan Pathian kha an dem ta, an dem hlak ta a. Chumi awmzia chu mi awmpui tura i hmeichhe mi pek ngei khan an ti kher tih a ngeiawm a nia. Ngati nge zui ruih mama tih ka pa i pawisa mi pek ngei khan ka lei a han ti a ngeiawm a nia. Adama hian maw chu chhuan lam chu an rap thlak zia chu i hmeichhe mi pek ngei khan awmpui tura hmeichhia mi pek ngei khan mi pe a kei tan hi an ti tlat mai ni chu a va han pawi lu lai i i chhinchhiah lawk ang. Tin, Lalpa Pathian chuan hmeichhe hnenah hmeichhe lam chu va hawi a ni. Nu ho khan min lo haw su aw. I thil tih te hi, i thil tih zia hi engti nge ni, enga ti nge ni le, i thil tih hi engti zia nge ni le tih an ti a. Hetah te hi chuan ka beisei chu maw hmeichhe awm nem zawk chu. Nia Lalpa, ti ti tawh mai awm, men tawh mai awm hi ka ti a teuh lo, a tawng zawt zawt. Bungkawn nu ho chu ni ve lo ang ka ring. Hmeichhe hnenah chuan i thil tih hi engti engti zia nge ni le an tih khan hmeichhia pawh chu a awm nem zawk a pawh chu thlaphang a inpuang mai ta lo chuan rulin mi tih der a ka ei ta ni ti leh daih mai ni tikhan thiam lo kha a tla a tla hlang der. Khawiah mah khan sual kha a awm thei lo. Chu tak chu zaninah hian mihring problem, kohhrana harsatna, Pathianin harsatna a neih, ka nuna harsatna a neih hi ni fo mai. Chu chhuan lam chu a hnawk em em mai a. Lal Isua pawh hian ruai ropui teh khin thuah khan a rawn sawi ta a, thupuanah phei chuan bung sawm pakuaah, Tin Beram no nupui nena ruai ṭhe a sawm te chuan eng a thawl e tiin ziak rawh a sawm ṭhat tehlul nen. Kan ngaihthlak tawh kha kan pastor pawhin tiraw ruai ropui ṭhe angin nizan aṭang khan tikhanin ruai kan kil a nih kha tiraw. Tin, ka hnenah heng thu hi Pathian thu tak a ni an ti a, zaninah hian ruai ropui ṭheh turin nge tinge tih kha Lalber chuan ruai ṭheh a peih ta e tiang khan ruai kha buatsaih a nia. Amaw erawh chu Lal Isua'n Luka bung 14 ah a sawiah khan Lo kal ta mai lo chuan an an excuse hi an an chhuan lam hi khan sawi lawk ka duh a, ka chhiar tunlai hian ka chhiar leh thin a, a va an va han mawl lu lai hi ka tia, an mawl dan kan sawi lawk ang e. Pakhatna khanin lo ka lei ta a, a enin ka kal a tul a ni, mi khawngaih la mi an phatsak ang che tia. A mawl lu lai ka tih chu. A hausa ve hrim hrim nge? Engati nge a lei hma khan a that leh that loh a en lo mawl a? Ai, hei hi a chhuan lam hi a tling thlawt lo, pulpit tawngkam lo em ka hre lo. Chutiang chiah chuan maw a pahnihna pawh khan Sebawng tuak nga ka lei ta a, a chhia a tha, fiah in ka kal dawn. Fiah hmasa lo chuan zuk prepaid a mawle, a prepaid tih khan a dik tlat. Engmah a company product a hnute a tam em tam lo em a sebawng tuak nga a lei kha maw a maw a ball a maw lutuk la Isua teh khin thui kan zir chiang ngai em an chhuan lam hi a tling lo tawp mi pangngai in ki kekawr te te kan tih dawn leh a heng thlahrung deuh ke ti ti tiang. I lei dawn pawn a rukin i va en hram hram a ni lawm ni? Bekang ka rawn zuar ti mai pawh i hnim hram a ni lawm mi? Ngatinge sebawng tuang a lei hian a chhia a tha fiam a sa lova a lei ngawt? Ek hemi chhuan lam hi a tling miah lo. Hei hi nakinah hian rorelna nia hian Lali chuan hei hi rawn explain ka ring tlat kei chu he thil hi khatiang ang mawl lu lai lutuk teh khin thu ka sawi te kha inhrethiam lo em ni? Ngatinge hremhmun kal tura heti em em a in in chah? Engatinge heti em em a in lo in lo mang in lo mawl mang chu le min tiang ti hlawm lutuk. Tin a pathumna pawh hi ka sawi leh duh lawk tunlai context in sawi lawk ka duh. Nupui ka nei ta a hengte hi a va han kei ni ve ila chu tih dan ka nakinah ka sawi dawn. Nupui ka nei ta chuvain ka lo kal thei lo. Inneih hlima dinner kil tur an sawm te chu a nawm teh lul nen aw kan nupa in kan rawn dai nau tang ti nghal tur a nia. Nupui ka nei ta ka lo kal thei lo a mawl thlak a nia he chhuan lam hi a tin lo dan rap thlak zia hi. Kan nu ka rawn hruai ve ang aw, kan innei lem e nupui ka nei a, a rem ve tho vang tiraw ti se ruai kil ruai theh tu pa hian a saw a, a ok dawn lutuk a, an incheng a tikhan tiraw an a duh leh an lawi kawr te nen pawh khan a nge nilo i i aw biakinn ami nilo zawk kha an tlai kawr nen te khan kal se chuan a hma inkai ngam lo te kha khawlai pawh khan an inkai ngam tawh ang a, a va han tha tak em Lalpa kan lawm e tia kal mai tur a nia. Ngatinge nupui ka nei ta a, ka lo kal thei lo han tih te kha chu e, he chhuan lam hi a tlin loh dan hi mihring mihrinna atang pawh hian a mawl lu lai lutuk. Chuvang chuan zaninah hian chhuan lam siamtu laka Pathian a thin ur thu kha kan hmu zui nghal ta zat reng a. Tichuan, engtinge tih bung 14 chang 21 ah khan tin bawi chuan a pu hnenah chuan thu a va hrilh ta a, tin inneitu chu a thin a ur ta a, a ti. Zaninah hian kan chhuan lam hi nakinah a valit em? Nakinah hian a tling tawk ang en? Ka hrilh a che mi ka sawm te khan pakhat mahin ka ruai then ei lovang tiin a sawmtu a thin ur ta a nih kha. Chhuan lam siam hi Pathian rin zawh loh vang a ni a. Min hruaina chuan ka kal ang, amah chu ka rin avangin. Kalvaria chuan a thi a, ka tan a thi tih ka hria a, unaute kei chu maw let leh rawh tih the sela chu ban lawm lawm tur ka kal thiam lo Lalpa he khawvelah hian e ka kal thiam lo min kai rawh min hruaina ah chuan ka kal ang maw Lalpa min hruaina ah ka kal ang chhun zanin Isuan min hruai ang kawng tluanin aman min hruai ang ti lawm lawm tur kan ni a engatinge Pathian khawngaihna kut rawn phar hi kan hnar thin. Piangthar lo kan la awm em? I mamawh lutuk. Van thlen nan chaw ni lovin he khawvel kan khualzin kawngah hian thurawn tha min petu tur te, tin thim zinga min kawng dika min hruai tur hian enna nun nem thimin ka vel a bawm mi kai ang che tih hi i mamawh. Nupui pakhat leh fa pathum ka nei ve a, heng enkawl tur te hian maw ka finna leh ka thiamna en a va an tlin lo chiang. A chang chuan harsa ka ti em em thin. Aw nau duh tak teu chuvang chuan Pathian hi kan mamawh asin. Enge kan chhuan lam? Zaninah hian Pathian khawngaihna avangin tunah hian ruai kil turin chanvo tha pe tur chein he crusade hmang hian Lalpan ruai chu a peih ta e. Enge kan dinhmun? Kan kil dawn em? Ruai ropui kil turin tunah hian chhuan lam kan nei em? Kan chhuan lam ve hi a tling angem? Lalpa hma kan la dinpui vek dawn. Tawitein kan sawi leh lawk teh ang, min lo hrethiam teh u ka ti tawp tep. Mathaia bung 25 ah khan Lal Isuan tehkhin thu, talent tehkhin thu a sawi a kha kha naupang pawn in hriat kha tawi teh aw. Talent khat dawngtu, talent hnih dawngtu, talent nga dawngtu. Tah chuan report an rawn pe ta a. Chutah chuan chhuan lam siam pakhat a awm a ni. Talent nga dawngtu a lo kal a, Lalpa, talent nga mi kawl tir ka hei en teh, talent nga dang ka rawn ti pung e. A pu a lawm em em. Bawi tha leh rinawm i ti tha e. Tlem te chunga i rinawm a, tam tak chunga hotu a ka siam ang che, i pu lawmna a lut rawh. Billy Graham-a bawk khan Nakinah Isua a a thih dawn khan Billy Graham a thi tih inhriat hunah chuan ka thi a ni lo ania, ka address ka change, ka address ka thlak mai a ni tih kha Billy Graham, North Carolina, Charlotte tih ni lovin. Vanram kha ka address a ni mai, chu te chu ka danglamna. A ni leh enge i chak ber an tih chuan pa hnen ka thlen hunah hian a aw hriat ka chak ber chu ti hian min lo ti se ka duh ber well done bawih tha leh rinawm i ti tha e. Zaninah hian report kan la pe dawn. Kan pastor talent ang, kan pro pastor talent ang, kan upa te talent ang i kawl lo a ni mai thei pawi ti suh. Talent hnih dawngtu kha lo kal a maw? Engtin nge rawn tih kha? Lalpa enteh a hmaa talent nga submit tuin a submit lai kha hmuh phei chuan kei chu a inthlahrun ka ring. An en a talent hnih chauh. Amaherawh chu a rin loh deuh comment a dawng tlat. Lalpa enteh khi chu talent nga dawng ang khan ka tipung vel, talent hnih chiah ka tipung. Engtinge tih kha? Bible kha chhiar mah rawh, a sentence a in ang chiah chiah a, a pu lawmna kha meter a teh thei ni se lawm te meter awm ta se, a kawh dan a in ang chiah chiah, a sentence kha pakhat mah danglam a awm lo, lo chhiar mah rawh. Talent hnih dawngtu hnenah chuan bawi tha leh rinawm a va han ropui dawn ti ro, talent dawn tam loh te hi a van neih thlak zawk mah mah sin. Maw mi thiam pui pui te talent ang kha dawng tai la ka tih pun si loh kha chuan a hrah a buai thlah dawn lutuk a, ka talent tlem te dawn ang te hi a nuam reuh lutuk. A chhan chu maw bawi tha leh rinawm i ti tha e. Tlem te chunga i rinawm a, tam tak chunga hotu a ka siam ang che i pu lawmna a lut rawh a ti leh mai. Talent khat dawngtu lo kal pawh khan Lalpa hei talent khat ka dawng e rawn ti se kha tho kha lawm man tur a ni. Amaherawh chu chhuan lam a rawn siam ta tlat mai hei hi chuan a pawi lutuk lo ngaithla ang aw. Engtinge tih kha? Tin talent khat dawngtu erawh chu a va kal a leiah a talent chu a phum a, a pu tangka chu a thuk ru ta zawk a. Tin talent khat dawngtu pawh chu a lo kal a i ti ang aw chhiar chhiar kan ang. Ka pu a chhuan lam dan hi lo en ro le. Mi ti kher kher i ni tih ka hria che, i tu lohna pawi a thin a, i tih dar lohna pawi seng thin a ni. Tichuan ka hlau a, ka va kal a, i talent kha leiah ka thuk ru a, en teh, i ta kha i hmuh leh hi. Ah, kan phuah belh lawk anga mi lo hrethiam ula. Talent kha hei hi ni ta se. Helai hi ka ngaihtuah thin a vawikhat chu engatinge a pu hian a hauh hrep ti hian rawn kal ta se ka pu khawngaih talent ve kha al a bo daih chuti se hau hrep se ka hre thiam a amor chu a bo lo tin hetiang hi talent ni ta se a thler pawh a thler lo A ngai ngaiin a rawn submit a ni. Mahse, pawi deuh chu a chhuan lam kha Pathian khan a pawm mai a ring a niang. Engtinge tih kha? Hei a ngai ngaiin i talent kha i hmuh leh ta khi a ti a, chhuan lam chu a rawn siam thiam lutuk. Tin, a pu kha engtin emaw a rawn ti vel bawk. Amaherawh chu a pu hauh dan hi a rapthlak teh mai ange a nia. Tin, a pu chuan a hnenah, Bawi sual leh zawm thawp a! Ka tu lohna pawh ka at a, ka tidar lohna pawh ka seng thin tih hria maw? Chuti a nia hnu, eng i chhuan lam le? Talent ka kawl tir che kha sumdawng hnenah i va kal anga i va ti pung tur a ni ti chuan a pung nen ka hmu tur a ni. Engtinge tih kha? Tin bawi thahnem lo kha pawnah thimah chuan paih chhuak ro, chutah chuan ṭah leh ha ṭhialna chu a awm ang. Unaute u, zaninah hian rinna ngawt khian vanram gate ah khian ticket kan ticket hi a valid lo mai ang tih va hlauhawm em? Ka chhandamna khawih bo chuang lo tih a inthlah dah deuh a Kristian nuna kan nung te hi nakinah talent kawl tih pun tur kan nei hi a pun lo chuan kan rinah hian min lo teh fet palh chuan a va pawi dawn em? Pathian tana thahnem ngaihna nei lo, Kohhranah pawh inkhawm ngai lo, nula tlangval fel deuh, zu pawh in lo, khaini pawh hmuam lo, ruih theih thil engmah ti lo, mei pawh zi lo, kuhva pawh ei lo, tui pawh in lo em em ni lo, a fel leh lutuk kha kha chu. Nula. Inkhawm pawh ngaihsak vak chuang lo, a mawr chu lehkha thiam fu. Chhungkaw tan atang a kai em em bawk si. Ler chu sei loh bike ah pawh chuang thiam lo. Ngaihzawng pawh nei ngai lo, rorelna li pawh lo thleng se Lalpa hi a ngai ngaiin kan lo thleng e tih tur. Zaninah hian maw khang fel kha ka sawi chhia a ni miah lo a nia. Amaherawhchu rawng kan bawl loh chhan, Pathianin kan hnena ti tura min tih kan tih loh chhan hi nakinah hian insawifiah hun thleng se kan chhuan lam hi a tling angem? Awle, ka duh tawk dawn. A tawp nan tha deuh kan sawi ange. Ka sawi lan duh ber chu hei hi a ni. Pathian hian chhuan lam siam ngai lo hi a duh lutuk a. Chhuan lam siam ngai lovin Lalpa hi a tilawm em em mai a ni. Khawngaih takin kan rilru in lo ngaihtuah ang aw, a chhanna ka rawn sawi rih lo vang. Pathianin a rawngbawltute zingah dah san em em mai, mark pek san em em mai a nei a, keimah chuan a hmu sang lawr lak, Bible ka chhiar a, tunge chu chu lo ring lawk ang. Umm, rinna pa Abraham a em ni? Umm. A ni lo. An tha lo ka ti dawn chuang lo a nia, kha kha a ni lo. A ni leh zaidam lawt lak Mosia, Israel te Kanaan ram hruai thleng tura Pathianin a hman ropui lutuk kha a ni em? Ni lo. Tunge le? Kan upain a ngaihsan em em Zawlnei Eliza kha a ni em? A teuh lutuk a la ni chuang lo. Bible ah hian Pathianin comment tha lutuk a pek award ropui lutuk pek a nei a, chu chu ka sawi dawn. Thuthlung hlui lamah kan hmu zo lo maw? A nih thuthlung thar lamah Petera a ni em? Aih, ni lo. Van chhawng thumna thlenga han lawn a insawi a nih leh thlarau mi em em tirhkoh Paula kha a ni em? Aih, la ni chuang lo. Tunge? Sawi ang aw. Zaninah hian he pa nun hian min va han tilawm thin tak em? Pathian a tilawm chauh ni lovin keini ang mi chak lo tan hian a va han hlu tak em? Tunge kan tih chuan maw? Chhuan lam siam ve ngai lo Davida a ni. Chhuan lam siam ve ngai lo Davida. Engtin nge i hriat min ti maw kan sawi ang aw? Bible ah hian midang tumah in Pathian comment ropui amah ang an dawn ve miah loh tirhkoh te thil tih bung 13 chang 22 ah kan hmu a chu chu tin ani chu a sawn bo hnu khan lal atan Davida a siam ta a Pathian in chumi thu chu hriat tirin lo ngaithla ang Davida Jesaia fa a ropui lutuk khai aw in lo hallelujah chang in hre lo ang a. Ka thinlung ang pumi hei tak mai hi tumah midang hi a ti ve lo. Ka thinlung ang pumi ka chhar ta, ani chuan ka duhzawng ang apiang a ti. Chu chu tu maw Davida? Jesaia fa ka thinlung ang pumi. He pa hi min ti lawm lutuk. Kei pawh hi a chhan chu maw Mosia te kha ti sela ka tluk lo nasa dawn lutuk a, a zaidam roh bawk sia. Mahse Davida ka thinlung ang pumia tih hi chu maw tual a that a uire in lawm ve em? A uire hrim hrim kha kan lawm tihna ni lovin. Lawmawm em em chu maw a ui re tin chhiarpui nei lo tur e tia thu te kha a awih lo ve ania, a nei lui a, Pathian in a hrem a. Amaherawh chu maw Lal Davida nun hian Pathian a tih lawm em em na chhan chu maw kan copy tur kan zir tur kei nang aina sual chu tual ila tha ve lo kha i lo ui re ve lo kha chance kan nei Davida hi ho u a ni a lo ni kher kher hi ka lawm lutuk. Sual nei ve thin, che chhe ve thin Davida kha Pathianin award ropui a pe a, ka thinlung ang pumi ka chhar ta a ti a, enga ti nge chutiang anga Davida kha a tih kan tih chuan maw eng dang a ni lo. A sualna a beng per ngai lo. Chhuan lam a siam ve ngai lo. Davida nun hi ropui lutuk, sual a ti thin, mahse thalai hriatthiam chuangin nimahsela a repeat ngai lo. Chu tak chu Pathian hian a lawm em em mai a ni. Pathianin a koh loh dan angin Joaba hovin ral beiin a tir a, sipaite Jerusalem a awm loh hunah a awm a, heng te hi sawi tur ka ngah lutuk maw, thil ngaihtuah thil lo ngaihtuah chhunzawm mai dawn nia, i tikhan in thiam maiin ka ring. I awm lohna hmun turah a awm a, Jerusalem ah ral do tur kha inah a tawm kuk a, mut loh hun hunah a mu a, chhun mut te hi a tha lo. Thawh loh hun hunah a tho a, sawi zel pawh ka zak deuh. In chung sang a lawn lo hun hunah a lawn a, a zahthlak sawt lutuk. Hmuh loh tur tur a hmu a, mi nu inbual lai a hmu a, a pawi lutuk hang te kha tikhanin step by step khan sawi tham a awm, ringtu inthlah dah pawizia hi. A ko tir a, a ui re a. A fel loh lai a lo ni a, nau a pai a. A nau pai thuk nan a pasal maw a ko hawng a, an nu hnenah intithei takin muttir a tum a, a duh bau lo. Chuan thup a tum nasa lutuk ve a theih tawpin. Chuan lehkha a kentir a, ama thihna tur lehkha ral ral hlauhawm lai berah kal awmtir ro tiin an captain hnenah message a thawn a. Chuan Uria chu Bethsebi nupui chu an ti hlum ta a ni. A sual kha thup hlen dawn a maw a tia. Nate Zawlnei Nathana lo kal a, tah chuan tehkhin thuin thu rawn sawi a ni. Helaiah hian Davida ka an lohna em em, ka ngaihsan em em na chu maw? Ti hian a rawn ti tih ta a ni, ka pu thil pakhat rawn sawi lawk a ni aw, ah ka rin dan ni kha. E sawi rawh sawi rawh, enteh maw, khaw pakhat ah hian lal pakhat hi a awm a, ropui lutuk a, chuan beram tam deuh hi nei ni. Chuan an khuaah chuanin hmeithai pakhat hi a awm a, kel pakhat a nei a, Chuan an an lal chuanin mikhual a nei a, zanriah buatsaih sak dawn a chaw eiah sawma chuan a beram tam deuh zinga mi talh phal ta lo chuan an khaw meithai ina kel pakhat a vul chu a chhuhsak a, a talh nia an ti a ni. Davida meng rang ropui, Huh? Huh? Chu chu ka chu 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 chutiang chu a va sual ve, a thi ngei tur a ni, an ti khang khang a nih kha. Chutah Nathana'n inthlahrung deuh hian a mit a han en a, Lalpa, nangmah hi ni. Chutah tak chuan Davida ka an lohna em em chu, Lal te chuan Lal a nia aw, enga Lal than? Aw, a ka phuah chawp a nih kha. Han sawi leh teh engmaw Lal than? A ti lo. A sual a beng per lo, chhuan lam a nei lo. Khalai Davida ropui zia kha. Nangmah hi ni, Lal i ni a, nupui tam tak i nei a, amaherawh chu eng ati nge chuti chung chu pawh chu duh tawk lovin i sipai duh tak i tan a rinawm Uria nupui ui rei a, amah ila tihlum leh ta nghal a, Pathian hian hi i hria a ni an tih khan. Davida testimony hi ropui sin kan chhiar ange aw, Psalm number 51 na ka bawhchhiatna te hi ka hre ti ka hre ta si a maw ka sual hi ka hma ah awm fo thin i chungah i chung chauh thil ka ti sual a hei hi ani Pathian in a duh zanin ah hian hetiang hian ti ila kan kohhran hi har ang. I chunga i chung chauhah thil ka tisual a, i mithmuhah thil ka lo tisual ta a. Aw Pathian, keimah hian thinlung thianghlim tak siam la, ka chhungah hian thlarau dik tak chu siam thar leh ang che. I hnen ata hi mi paih bo suh la, i thlarau thianghlim hi mi laksak suh ang che, i mi chhandam hlimna ka mi pe leh rawh. A, a rum vawng vawng thiam thu a sawi lo. Chu chu Pathian hian a lawm em em mai a. Chuvang chuan chutiang khawpa che chhia ni mahsela thuthlung tharah chuan Jesaia fa Davida ka thinlung ang pu mi a rawn tihna chhan kha a ni ta a ni. Unaute u Zarinah hian mihring leh mihring inkarah pawh Pathian hian kan inkarah pawh hian chhuan lam hi Satan an siam tur hian finna min pe zawih zawih mai a. Chumi chu lo up bet a, chhuan lam siam lova, misual ka ni Lalpa mi ngaidam rawh kan tih hian kan nun hi a dam thin. Thlarau Thianghlim hi a lo lut a, Pathian fa kan ni thin. Tah chuan ngaihdamna famkim kan hmu a, kan eng a thawl a, kan mut a tui thin. Counselling ah eng emawni kan in an lo kal ve zeuh chang hian ka pu ka sual lutuk, Pathianin min ngaidam thei tih ka hria, mahse a ngaihdamna ka feel thei lo an tih hian ni e. Sual ngaihdamna feel tak tak ngaihdam kan ni tih hria a helaiah hlimna a awm theihna chuan SECSEM sim tak tak sual pha miah lova sim tak tak ah lo chuan sual ngaihdamna hi min pe mah se hre mah ilangin kan nunah thleng thei lo. Chuvang chuan zaninah hian Kan sualna a ropui, a rapthlak, a lian, a te emaw, a enga pawh ni se, Pathian hmaah haw u, chhuan lam siam lovin, Lalber chuan ruai ṭhe a peih ta, a kil tura min sawm lai hian, chhuan lam dang siam miah lovin zaninah hian Krista i pan ang u. Rawngbawltute pawh, rawngbawltu senior kan nih pawhin mi hnena puan kher kha a ṭul ka ti hauh lo, Pathian hnenah kan tlin lohna hria ila, David ang hian i chunga i chung chauhah thil ka ti sual a tiin zaninah hian Pathian lawm zawng tak inthawina nung Lal Davida anga hlan turin kan chhuan lam te Kraws maicham ah hal ral ila Pathian nen i inrem ang u tih hi kan thuchah a ni e. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se.